chhung inkhawmah thusawi turin min han buatsaih ve a, min han ruat ve a, ka huphurh a, ka lawm bawk a. Kan President damlohna avanga in enkawl mek Pu Lalliansawta pawh hei a hmel kan hmu a, lawmawm hlein ka hria a. Party hruaitu pawimawh tak tak te, kan Minister te, kan mla te, Aizawl pawn lam atang te, ah hei Pu Ngurthangvela pawh kan zingah tel tih kha ih kan mention hrim hrim ang e. Kan lo kal khawm a ni Corporator te. Ram siam tha tura zpm in buatsaih mek a kal mek a, a nak a zen pha ve chin ka ni a, hetianga Ram siam thei tura Pu Lalduhawma kaihhruai Ministry-a mla te ni ve a Minister chanvo te kan han chelh ve hi lawmawm ka ti hle mai a, Department-a kan thawhpui kan officer te pawh ka fuih thinna chu zpm sorkar a kum 15 chhung khan an ti dawn nge ka hre lo a, Pu Chhanzoa hoa Revenue kan siam that lai, Food Civil Supplies kan siam that lai tih lehkhabu te pawh hi zia tum ro tiin officer te pawh hi ka fui a ni. A tha lam reng reng sawi tur nei lova an pension thak thak ringawt te pawh hi a tha vak lo. Thil tha ti tur hian party mi kan infuih ang chiah hian kan officer te pawh hi kan fuih a. Keimahni pawn hma kan hruai mek a ni. Kum 37 lai min kaihruai tawhtu mnf leh Congress hi an mizia hi ka chhut ka chhut a, 2070 kum chanve thleng kha chuan ui inngaih lo insual ang mai hian an insual bur bur mai thin a. Enge an thu ber pawh hriat loh khan a inbak kaih a. A, mipui tan pawh khan a ninawm em em a, a kal fawr fal deuh phei chuan sorkar property te khan vaw chhe rem rum mai ni. Kawng dan a chi hrang hrang kha a tam em em mai a, chhungril a inhaw tak tak si lo khan mipui tan a ninawm em em mai khan an intibuai thin a ni. Amaherawhchu khang zawng zawng kha a lo tawp deuh tak duk na chhan chu 2017 August ni 15 ah zpm a lo pian vang kha a ni. Zpm lo piang ta hi mnf leh Congress tan chuan a va lawh maw mai aw. Kalphung mumalin an kal ve theih phah dawn ta nih hi tih kha tun hma atanga ka lo ngaih ve thin dan kha a ni a. Tunah phei chuan an inbei thawm hi hriat tur a awm ta mang lo a ni. Chu chu kan ram politics ah hian nakinah min an la chhui chiang ang a. Zpm lo pian tak hnu atanga mnf leh Congress mi ze lo danglam chhoh dan te pawh hi an la rawn zir chiang zel turah ka ngai a ni. Kumin kum tirah khanin VCLC kan inthlang a, ram pumah Congress leh mnf khan min beih rawn a ni. A mak ka ti khawp mai a, keini zpm te chu Party te kha kan ni a, bul kan tan pawn party te kan ni a. 2018 inthlan pawh in thleng zo lovang, an keh leh mai ang min ti a. Keini party te tan kha chuan party dang han thawhpui a, unit thu han dah mai te kha headquarter tan chuan a zangkhai thlak em em a ni. Amaherawh chu Congress kum 22 leh a chanve, mnf kum 15, Party lian ber inti pahnih zpm sorkar atanga rei lo teah inrintawkna zawng zawng hloh thak khawp a, hniak pherh vung mai an han thawk ho vel hi chu an va han tei rei peih ve lo e aw ka ti. An thil tih tha tawk lo te khan a bukna lutuk deuh nge ni? Thil tih that loh viau na a lo tam tawh hi chuan confi te hi har deuh a ni. LC ah ka bial ah phei chuan veng thumah min beih rawn a ni. A mak ka ti khawp mai, engtin nge an tih ho thei le tih hi tun thleng hian ka la ngaihtuah a ni. Duh in ang bawk si lo, kal dan phung in ang bawk si lo. Engtin nge an tih khawm theih kan tih chuan zpm ram siam mek hi ram tan thil tha an ti tam lutuk dawn. An hnung hi a theih ang angin khirh ve teng u. Kan party tanin au hla ve tur pawh a awm dawn tawh hle ne maw le an ti ni berin ka hria. Chu chu ni an thaw ho theihna chhan chu. Tin kan hma lawk AMC inthlanah pawh hian thenkhat tena mi titi an hriat min hrilh ah chuan thaw ho hi an chak khawp mai a, anmahniin confidence an nei si lo a. Amaherawhchu chu seat insiam danah tein an buai ru hle a. Chutah AMC kan thaw ho phei chuan mla inthlan leh lawm turah phei chuan party khatah inchhungkhawm mai la tih te pawh an party member zingah an ngaihtuah nasa tawn ti. Amaherawhchu chuan buaina ber chu tunge CM candidate ang tih kha a ni ta a ni. Zpm in tunge CM candidate ang tia min beihna bawk kha an buaina a lo ni ve chho dawn ta a ni. Ka thlirna pakhatah chuan party hian tum mumal tak neiin ram ro kan rel a, zpm phei chu kan hriat angin rei tak ZNP lo ni tawh, rei tak PC lo ni tawh, ram vei neutral khatiang ho kha kan lut khawm a. Hmuhsit awm takin bul kan tan a, amaherawh chu kan kal mek dan en hian kan kal thui khawp ang, kan daih rei khawp ang tih hi a lang chiangin ka hria. Zpm ina kan duh lo ber na taka kan do chu a thlawna sum sem hi a ni. Amaherawh chu Congress leh mnf te au hla tur hi kan chhut pui thin a, sem pun, sem tur, sem tur au pun bak kha au tur dang an ngaihtuah chhuak zo lovang. A chhan chu zpm ah hian tih tak taka ram veitu kan tam ber. Chung ho ai chuan thil tha hi an rawn ngaihtuah chhuah phak hi ka ring lo. ACDP, NLUP, nuai engzah nge Congress aiin kan ti tam dawn nge mnf aiin kan ti tam dawn nge tih zawng kha a ni deuh mai lo maw an au hla tur hi le. Chu chu i ka thlir dan pakhat a ni. Tin, politics a ka inbeih dan kha en ta ila, court case a nei chutiang khatiang an tia. Mnf leh Congress kha a in au khum a, a sorkar lo zawk a in au a, an sorkar hunah an in theihnghilh sak leh a. Khatiang ringawt khan kan ram kha kum 37 anmahni pahniha khan a lo vir vel a ni. Tukin zingah hei chanchinbu ah Lawngtlai Bypass Road eirukna thubuai ACB nen chhui zo tawh tih kan hmu a ni. Hei hi March ni kua ni sawm velah khan Assembly House ah kan chei vak kha a ni a. House a kan inchei vak, thu kan inchuh vak thil kha a ni. Hengte pawh hi chu chu dik chu chu thiam lo kan tih lam ni lovin a nihna tak mai kha mipui hian hre zel ang u. Chanchin bua chhuah mai a tawp mai lo hian hengte pawh hi kan rilruah awm se ka duh khawp mai. Pu Ngunlian chunga te thu kha a ni a. Keini tang chuan court thu rem tur a ni a, tunge dik dik lo kan ti thei lo. Amaherawh chu mipui hian thil dak thil dik tak hriat ve hi kan chanvo a ni. Tin, engvangin nge zpm a lo pian tih te pawh hi kan ngaihtuah let ve tho a tha. A tha ni mai loin kan la zir liat fo ang. A tlaran zawnga rorelna kha kan hmu nasa em a ni. A tlaran zawnga rorelna. Zpm hian chu rorelna chu kan duh lo va, mipui tam zawk ten an duh lo va, party lian em em nia inchhal pahnih chu mipui ten chawlh an pe ta a ni. Engchen a nge rei nge chawlh an pek ang aw? Tho chhuak leh tur pawh hi an awm lo ang tih pawh hi hlauhawm tak a ni. Engati nge an rorelna kha khatia a lo tawp tak mai le? Mahni ke a ding ve thei turin kan state hi min kai hruai tawk lo a ni. Tawk lo tih tawngkam ka hman kherna chhan chu an ti chhe vek e a vai khan ka tih tumna a ni hran lo. Amaherawh chu ram ro min rel sak dana kha mahni ke a ding zawngin min rel sak lo a ni. Zpm chuan thutlukna kan siam dan reng rengah hian inthlan lehah mipuiin min vote lo palanga ti zawnga hlauhna avang hian thutlukna kan siam ngai lo. Kan ram tan thutlukna tha ber, kan ram kal zelna tur atana pawimawh ber, thangthar lo la awm zel turte tana pawimawh ber ang hian thuthlukna siam ila. Vawinia mipuiten an la hrethiam chiah lo a nih pawn. Inthlan leh dawnah chuan mipuite an inngaihtuah harh fim ang a, a hun laia thutlukna harsa ni a lang, kan party-na chhiatpui tur awm anga lang pawh kha mipuite support kan hlawh phah ang tih hi kan rin dan a ni. Hna lak chungchangah pawh han ngaihtuah mah rawh u, thil a lo danglam zo ta. Vawiina kan kal chin, kan thlen chin hian zpm hmalam hi a thlir thui hle, a hril thui hle a ni. Kan sorkar neih mek hi mipui sorkar, huapzo sorkar a ni a. Kalphung hlui sorkar ang kha kai tho tawh lo tura chak zawka kan kal ho zel a tul a ni. Chu kalphung hlui sorkara chu thlemna chi tinreng nen, dawt thu nen zpm beiin an man hlel a. Hei tak mai hi Zoram mipuiten Rintlak a ni em tih hi thlit fimna chang an hre mekin ka hria. Ka lawm khawp mai. A lawmawm ka ti. Zpm min beihna te hi belh chian a dawl em tih hi Zoram mipui ten chik taka min lo thlir sak thin turin ka ngen duh cheu a ni. Zpm ten vote kan zawn laiin leh tun thlengin kan danglam tur a ni tiin kan au a, kan danglamna thenkhat te vawiinah hian han sawi lan ka duh a ni. Party dang tena an chin ngai miah loh, an chin ngam loh zpm a danglamna ka hmuh chu party chhungkua thil tha duhna A lian tulh tulh a ni. Kan party WhatsApp group te hi a ka vil peih khawp a, kei chu ka taimak na lam tak mai hi ni. EOB group, executive group ah social media chi hrang hrang ah ka tel zung zung mai. Kan insum deuh teng ka tih pawhin ka duh ai hmaah hian ka tel leh mai thin a. Kan kal sual palh ange aw, kan dik lo palh ange aw, kan minister rual te fimkhur rawh se. Mipuite hre reng chungin rorelna hi i kalpui ang u tih hi a ri tluar tluar mai te hi. Hei hi chhawm nung zel ang u. Amarawh chu a thu ngeiawm thu tul lem lo inhnialna a thlakah chuan luh kher kha a tul lo. Hetiang khawpa party chhungkua in repair reng mai, insiam tha reng mai. He mi zi ropui ka ti. Sorkar kal tawh te chu an tlak rual rualin harh thar thin. An tlak rual rualin mipuiah ngaihdam an dil thin. Keini chu kan sorkar lai hian ngaihdam dil a tul nih chuan dil mai ang u. Kan tisual a nih chuan Rev. Darchungnunga ten tawngtai pawl an din a. Van Pathian hnenah pawh ngaihdam min dilsak thin rawh se. December thla tir khan aw January thla tir a nih loh pawn December thla chhung zawk a ni. Tumah mipui hnena information pe chhuak miah lo hian Aizawl leh a remchanga awm ho tan Chief Minister Bangla hnuaiah Revival Speaker ruaiin zan hnih zpm mla leh Minister te hi Pathian pawlin kan inkhung bing a ni. A va han ropui tak em? Keimahni hi i in en let fo ngam ang u. Chutia kan tih chuan zpm tlo nan kan au lo. Kan ram hi a ding chhuak ang a, kan ram hi hmel mawi takin khawvel hmuah hian tar chhuain awm ang tih hi ka rin dan a ni. A dawt leh ah chuan zpm kalphunga ka duh em em chu mipui mit mei kan veng hi ni. Mnf party hi ka thlir ka thlir thin a, an kal sualna pawi ber chu Sangkha zakua 86 a overground a boruak a rawn awm chhoh hnuah. Mipui nawlpuiin kan support em em a ni. Amaherawh chuan an sawrkar ta chiah a, mipui khawngaihna leh van Pathian khawngaihna avanga lalna chang kan ni tih kha an theihnghilh daih. Kan theih tak emaw tiin zu leh sa nen contract a chi hrang hrang nen an tal a, mipui mitmei an veng lo a ni. A pawi ka tihpui a ni. An tan hian dinchhuah lehna kawng hi a hla viau ang. Keini zpm te hi chuan mipui mitmei hi kan veng. Thutlukna kan siam danah pawh ram hi kan vei thil tha tih hi kan tum tak takin ka hria. Sorkar hmasa te kal sualna lian ber zinga mi vawiinah ka sawi chhuak tur hi ka lawm khawp mai. Minister ni ve in department te kan enkawl ve. Sorkar kal tawh tena an chin than tha lo deuh chu sum a awm loh chuan ram tana thil pawimawh pawh kha an ngaihtuah peih lo. Sum nena a kal kawp loh chuan an thathlawn an pe peih lo. Khawi lai emaw ni hlawk deuh hlaihna awm loh chuan an minister te khan an ngaihtuah bing peih lo. A langsar lo siam that hi kan ram tan hian a lo pawimawh hle si a. Chu a langsar lo siam that hna chu vawiinah hian Pu Lalduama leh hote hian kan thawk a ni. TV a rawn lang chuai chuai lo mai thei. Party mipuite pawn kan hriat vek theih pawh a ni lo mai thei. Contract nena kal kawp lo. Sum leh pai kan pocket a lut tur nena kal kawp lo. Siam that ngai lai kha an lo ngaihthah em em a ni. Ka department ngei revenue te hi ka thlir a. Revenue department kan chang a. December ni 11 khan hetah hian ka rawn ding a. Chuta ka tawngkam chu fur khat pawh tuar tlak tawh lo khawpa awng rawp alawm maw lo ni le tih kha Revenue Department ka hmuh dan a ni. Ka Department Officer te lah chuan Revenue min rawn chang kher chu i van duai hle mai min la ti zui a nia. Chuta ka thusawi chu Revenue Department a thawk in nih hi in la inchhuang khawp ang tih kha a ni bul ka tanna chu. Tin Revenue Department hian dem te kan kai a dawr nuam lo nih te kan hlawh a. Amaherawh chu dawr nuam hi kan lo ni thei lo hrim hrim. Kalphung mumal awm hek lo. A au huai huai khang ho thu thu khan a lo kal rei lutuk. That tum tan pawh khan kan CM tawngkam takin a system kha a lo dik lo a, a lo that theih lo a ni. Sorkar kalphung inrelbawl dan a lo dik lo chuan that tum deuh department hnathawk pawh tan pawh khan a lo that tak tak theih loh. Tuna erawh chuan Revenue Department kalphungah chuan kan tha tawh dawn tih hi ni ringawt. That lam kan pan a ni. Hun hmasa lamah te kha chuan that tumna kha a awm lo hrim hrim a ni. Keini chu that kan tum, kan bei a kan tang tak zet a ni. Hei hi party mipui leh Zoram mipui ten min hriatpui teh u. Kan ramri dep Vairengtea revenue chak zawka inbun kan tum. Chungte chu kan hmachhawp a ni a. Tin, India ram revenue administration hi a lo changkang em em mai a. Karnataka te kan tlawh a, Tripura te kan tlawh a. Karnataka chuan sangkhat zet leh sawmruk atang khan an land record an lo enkawl tha em em a. An ram khu a zauh tehlul nen vawi thum an lo teh chhuak tawh a ni. Tripura in vawi hnih an teh chhuak tawh. Keini chu vawi khat mah kan la teh chhuak lo. Central syllabus zawm ve turin tunah hian theih tawp kan chhuah. Central khan pawl sawm syllabus an lo hmang tawh ka ti thin a, keini chuan pawl thum syllabus vel chauh kha lawm kan lo la hman le. Kan lo hniam veng veng lutuk. Tunah chuan India ram rualin Revenue Department hi a kal ta. Awle hun a tam lova, sawi thui a chak awm a, kha ka duh tawk mai ila. Supply Department ah pawh beih ka tawk khawp mai. Buhfai man ti totu duh reng vang emaw ti kan ni lo. Kan ram kal zel dan tur atana a that dawn avang a ti kan ni. Kan ramin a that pui dawn nih chuan vote thlak leh hmai mipui an harh chhuak tho tho ang. Thutlukna siam huai ngam lo te kha an tla tho. Mahse huai siam huai ngam tih vanga duh duh a siam tur tih lam a ni lo. Chik takin kan ngaihtuang a, kan ram zawmna tur thlirin buhfai man pawi thutlukna kan siam a ni. Card var hmang tan kg ah 30 kan ti a, card var zinga dinhmun harsa an la awm chuan cheng 20 a khulh tur chu chi MSSRP ration card sen kan ti leh tawh leh nghal. Tin tun hnaiah June, July, August, September buhfai advance in card eng leh card pawl tan sem ang u kan ti a. Thenkhatin Assam state pawn an ti reng alawm, Mizoram state tan thil tih that bik a ni lo te an ti mai mai. Thla khat buhfai sem tur chhek khaw pawi har tak a ni, fur lai leh nghal. Thla thum kan sem ang kan ti thei chu maw, kan tang hle tihna a ni ringawt. Kan ti thei ang tih chu ka sawi ngam chiah lo a. November thla velah November thla thlen hmain December thla kua tan nen November a duh tan khul kawp thei ni tih te hi hlawhtlinpui ka chak a ni. Tin buhfaiah hian sem mai a ni lo, buk dik te kha kalpui a ngai. Hun hmasa lamah kha chuan sem theih chiah an tawp. Khawi lai nge bo thlau tih lam kha ngaihtuah peih lo. Keini ah chuan sem mai kha kan target a ni ve lo. Retailer dinhmun te pawh zawm ve tawh rawh se. Retailer an nia, ei ru riau a kan va thlir ringawt pawh kha dik lo. Zawm ve rawh se kan ti ni. Tin godown te paw'n buk dik rawh se. Ka warning nasa tawh khawp mai godown a thawk te pawh. An buk dik thiam lo nih chuan khawtlang in buk mai rawh se te ka ti rum rum a ni. Tin godown 12% kan nei a, hetah hian June thla chhung emaw hian kan hman lo mai thei. A vai chuan digital weighing scale godown zawng zawng kan dah vek dawn. Chu chu sorkarin pawisa pawh min pe tawh a ni. Awle, thui dawn mang e aw. Ah. Officer thenkhat min comment na ka la khawm a, chu chu chhiarin ka chhiar chhuak dawn, point nga thleng a ni. Min fakna te hi ruling kan nih hian fimkhur tur. Min tih lawm an tumna min fakna zawng hi chu ngaih pawimawh loh thiam a tha. Tin, min fak hian min fak rual rual a nuih nghal hui te pawh hi tul lo. Min faktu te kha i chance pek vak loh tur. Nuam kan lo tih over chuan keimahni kha kan bo daih thei. Fimkhur takin kan sorkar a that a tha an tih ve na ka hnena an sawi thin. Rintlak tur nia ka ngaih ka la khawm a point nga. Pakhatna, tun tum kan ministry chu sorkar hnathawk te kan tul em em a, kan phu suau suau a ni ber mai. Thawh turin min hmuak, mahni tul pawimawh pawh hna tul avangin kan ngai pawimawh hlei thei tawh lo. Hei hi kan minister ten hma an hruai vang a ni. Minister te hian hma kan hruai tur a ni reng a ni. Kan officer te kan rawn lo ang kan ti lo, kan rawn ang kan sawi ho ang. Amarawh chu Minister ni ngam chuan a department enkawl dan ngaihtuahna rama hruai tum dan kha a nei ngam tur a ni dawn lo ami? Chumi tih hlawhtlin chu official te hna a ni. A pahnihna, thil a nihna tur tak leh dan anga hna a thawh theih avangin sorkar hnathawk kan phur niin kan hria. Political favoritism avangin ram tana thil tha thawh a har thin a, tunah chuan dan angin kan kal chho tan niin kan hria. Zpm Ministry in hma a lak tha tak tak kut thliakin kan chhiar a van ropui ve. Zoram tana tha tur midang tih ngam loh tam takah huaisen takin hma an la. Dawi zep vanga ram hruaituten thutlukna an siam chutiang ram ding chhuak chu kan hre tawh em? In Minister rual insiam ho a an thutlukna siam hi kan party mipuite thutlukna a nih hi aw. Nangmahni vanga thutlukna siam thei kan ni. Palina, Zoram tana tha tur midang tih ngam loh tam takah huaisen takin hma a la. Aw hei chu ka chhiar tawh maw? Pangana, Ram hmangaih tak tak tu hruaitu hengte uluk deuh lo ngaithla ro. Ram hmangaih tak tak tu hruaitu kan hmu dawn tawh lo ni ah kan lo ngai hman tawh a. Tunah chuan beiseina kawl a eng tawh e. Hei hi keimah phuah chawp a ni miah lo. Khatah khan kan nih lohna ang a lo awm pal nih chuan keimahni pawh ni x-ray ang u. Khawiah khan nge kan la insiam that ngai tho i zir chiang ang u. Zpm hi huap zo party kan ni em? Ka chhanna chu kan huap zo khawp mai. Zoram pum mai ni lo khawvel huapah hian zpm hi neitu hi kan va han tam tak. Singapore atang ten min rawn message thul a, khawvel ram hla zawk atang te pawn fuihna kan tawngtai pui chu ni aw. Chu chu ni huap zo party kan nihna chu engatinge an intih ta tu em em? Ram siam an duh vang a ni. Zpm ang em em a hmeichhe nuam tihna party hi awm dawn a mun le ka tia. Zoram siam tha tura Zonu rawn feh chhuak te kei chu mawi ka va han ti tak cheu em aw. Mipa ai hian ram tan thih ngai dawn ta se leh ram tana thi tur lo chhuak ru ti se mipa ai hian inpein tam zawk pawh ka ring hial. Isua an khen beh hnia thli thlir ngam Bible a sawi chu hmeichhia te ni ka ti tawh kha. Khawnge mipa ho kha? Mipa ina kan sawi a mawi lo, in han sawi a, in han campaign te hi ropui deuh a ni. Kan han campaign leh tak tak nga inbei leh dawn ni pui leh khawp ang. A dawt leh chuan kan huap zohna em em pakhat leh chu hnazawng mek thalai te kan party rorel danah an ngam patan mek. Hleih nei taka hna la tur hian thalai te hian sorkar kha an ring tawp. Beiseina reng reng an nei lo. Mahse vawinia chuan kan chanchinbu te thlir ila, kan social media te thlir ila, advertisement, advertisement, advertisement a ni ringawt. Thalai te pawh darkar 24 ah darkar 14 tal chu zir rawh u. Mut hun te chu in pai venga inthiar hun chhung leh hanawh neuh neuh khang vel bak darkar 14 hi chu zir rawh u. Chu chu kan ram thalai te tan zalenna dar zpm hian kan vaw mek a ni. Kum upa te ngaihsak hlawhin tunah hian an awm chho mek a ni. Kum upa te tar pension te pawh kha hei Pu TBC te an awm a, an ni hi ngaihtuah chhuaktu an nia, Pi Rinpui te ho, CM ho in. Kum upa te pension te pawh tihpun an ni chho ringawt mai te hi a ropui ka ti a. Christmas dawn vela kum upa te thawmhnaw lum pek tih vel mai mai ringawt kha a ni lo. An account ngeia an pension an lut te kha a ropui a ni. Kum upa te tlang nel rawh u. Tin zpm ang tluka kut hnathawktute ngaihsak party hi kan ramah a la piang lo hrim hrim. Sawhthing lei kan ti hmun phiah thil chi hrang hrang theih tawp kan chhuah. Amarawh chu hei ka sawi duh. Sorkar kal tawh te khan sawhthing her rona khawl tih te, processing plant te, kawng tha te chhawm mai tur thil tha kha min lo hnut chhiah meuh lo tlat a ni. Vawi leh khatah chuan kut hnathawktute ngaihsak tak party pawh ni la, a kum khatna bawr chhoah hi chuan chet nghal duak kha har tak a ni. Party chhungkua pawh ka infuih nasa khawp mai. Kut hnathawktute an beidawng tur ni lo, kan au hla ber a ni. Kan au hla ber a nih vang hian kut hnathawktute kan thutiam hi kan hlen chhuak tur a ni tiin tunah hian theih tawp kan chhuah. Hemi chungchangah hian ngaihdam hlek kan ngai nih pawn kut hnathawktute ngaihdam kan dil a ni. Kawng tam takah hma kan sawn kum a lo thar ang a. Season thar a intan chho zel anga hma lam eng kan hmu zel ang. Hetiang khawpa kut hnathawktute ngaihsak party hi kan ramah hian a la awm lo. Tin, mi ching khan ka sawi tawh. Party dang ten kut hnathawktute lam hawi an rawn au ve turah ngai ila, kan au ai thui hi an tan au ngaihna a awm lo. Ngatinge hnuhma tha an nei lo a ni. Kut hnathawktute an ngaihsak tlat lo a ni. Keini chuan kan ngaihsak a, kan ngaihsak mek a, kan ngaihsak zel dawn. Chu chu kan party kalphung a ni. Tin vawiinah hian hei hmanrua te a lo changkang zel a. Kan thupuangtu headquarter a kan media department te mai ni lo. Social media Facebook, WhatsApp tih vela zpm media pasal tha te vawiinah hian an chhuanawm hle in ka hria. Headquarter a kan hotute pawh hian an pawimawhna hi kan hriat sak a, training te pawh kan pek tam a, kan tih chak ve hi a tulin ka hria. Chu chu engvanga ka sawi, social media hmang tho khan kan elpui party ten thu dik lo an theh darh chak lutuk. Thu dik zawk theh darh chak turin kan media hi kan tih chak a ngai. Rei tak engmah duhsakna pawh dawng lovin zpm tan an lo au ve tlauh tlauh tawh. Chung ho chu kan duhsak ve hi a ngaiin ka hria. Chung ho tan chuan vawiinah hian ka rawn au a, social media ka tla lut hnem hle a. A mal khaiah zpm party media te kan hmel a fai ber. Kan pangngai ber. Kan thu post thin pawh a changkang ber. Party dang chu thleng tawi tak an la ni. Party dang te hian a bik takin mnf hian an media a an hman ho hi an thlak ang tih ka hlau. An media an hman ho hi hmang reng rawh se. Politics khel dan hian hriat ang hian khel reng teh se. Keini chu kan inzil a kan infui alawm. Zpm thil tih that apiang do let char char emaw kha politics an tia a ni tawh lo. Sawtah kan thleng tawh. In awm dan ngai khan awm teh u ka ti nih chu. Awle, vawiinah hei kan infuih nasa khawp mai a, ka pai nasa ropui mai sia. Kha ni lo thupui dang pawh sawi leh nghal rawh min ti ula sawi nghal cher cher thei tur chi kha kan nia. Mahnia Zonu a hun ka hman khan ram vei tak tak te hi do hneh theih kan ni lo tih tawngkam ka hmang a ni. Zpm ang tluka ram vei tak tak party in awm ka ring lo, min do hneh lovang. Nitin zan tin hian Minister group ah te, mla group ah te, Party group ah te kan ram tana thil tha zawk hi kan rel a, kan bei a ni. Sanghnih 23 December ni 11 khan Pu Tete Theu nen kan rawn lut ang inngaihtuah chiang na hun pawm lo khan kan Minister thar ten thu rawn sawi rawn tia tain ka ding chhuak a. Revenue Minister ka nih chhungin ka thuneihna hman sual neh anga ngaih theih ang chi reng rengah ram inches khat pawh ka nei lo ang tia ka puang pawp mai a. In ka haw chu a tuk zel chho khan i va am mai mai tak. Mi pawn ram pawh an pe duh mai thei che a, a thlawn te pawn an pe duh mai thei che a, an tia. Intiam reng reng hi chu at deuh phulh laia intiam chi hi lo nia. Fin viau tawh chuan thil tha tih te intiam thei lo reng reng. Intiam pawp mai la kha kan intiamna kha tih dik kha ngai leh tawh sia. Rilru hreawm deuh chung pawn tih dik a ngai tlat. Nimin piah maiah Vanglaini hian article ka chhiar a, Revenue siam tha tur chuan a Minister ber a dik a ngai tih te kha a rawn ziak a. Chutiang Minister chu ka ni mekin ka hria. Kan la thleng thui viau lo tih erawh chu ka pha lo. A har ve khawp mai. Social law a kan tawngkam pawimawh deuh chu behavior change tih hi nia. Rilru put dan thlak danglamna. Chu chu tawngkam pakhat chuan reform te pawh a ni mai thei a. Kan sawrkar hnathawk te pawh an rilru hi thil tha ti tak tak turin a insiam tha chho mek a nih hi. Chu chuan min ti lawm a ni. Kan hmuh theih material thil te ai hian hmuh theih loh lama rilru tha insiam thatna hian hna thawk nasa thei zawk. Rilru hi dik hmasa phawt rawh se. Rilru dik hmasak phawt loh chuan thil dang kha chu maw buai nuai a ni mai. Awle, a tawp lamah kal ta ila fuihna in tawp ka tum a ni. Thalai te ka fuih duh cheu. Dam rei tum ro tih hi ni. Thalai, Zoram thalai te u hei hi sawina remchangah kan la ang e. I thianpa, i thiannu nen khan kum 60, kum 70 birthday tal lawm ho tum ro, intiam ro. Thalai thi kan tam lutuk. Naupang te te ah kan thi a vei awm ka ti. Ka vei tluk tluk. Kum 70 birthday hi ka lawm ngei ngei tur a ni tih te hi thalai te hian project ah nei ang u. Chhan dang avanga kan lo thi nih chuan kan thi ni mai. Awm that duh lo vanga thihna hi tlem tawh se ka van ti em. Ruihtheih thil te a kan uar lutuk a. Ngaw rawh, am deuhin kan sawi teng nu ho kha ka fak ringawt cheu a. Tun hma deuh chuan hmeichhe hrawk cancer, hmeichhe chawkawng cancer te kan hre ngai mang lo. Tunah chuan hmeichhe hrawk cancer, hmeichhe chawkawng cancer in duh piang in khung a, insum ve deuh rawh u. Zpm hian nu ho Havar a uat te ila siam ila tha. A rem rem kan thuna kha khan cancer chi hrang hrang a a natna tha lo a thlen a, a changkan loh thlak. Heng zawng zawng te hi kalphung thar ah tel vek. Thalai te u, he ram hruaitu te hian in beisei kan la pha lo deuh a ni mai thei a. Mahse ram hruaitu in nih ve hun a thleng dawn. Chutianga in ke cheh lo siam tur chuan zpm hian bul kan tan mek a ni. Social media ah pawh inhnialna at thlak thupuar pawlengah a lut tam lo chi hi tam zel ang u. Vawinia in Minister te hi mi fel famkim kan ni lo mai thei. Amaherawhchu chu kan theihtawp kan chhuah, kan ram tanin theihtawp kan chhuah. Nelson Mandela kha 1994 ah South Africa President a rawn nih dawn khan a thusawi ropui deuh mai chu. South Africa mipui khan a thusawi khan ngaithla thup mai a. South Africa mipui te u apartheid a lo tawp ta. South Africa mipui rorelna a lo awm dawn ta. Mahse, rei lo te chhunga a tha zawnga danglamna hi chu ka lakah hian beisei bik su a har lutuk a ti a ni. Keini pawh hian tih that duak duak chu kan duh alawm, kan lo au hlah a ni, kan inchhir lo kan au hlah khan. Amaherawh chu a bul vel han then fai te, siam that ngai siam dik ngai hi a tam lutuk. Mipui te u, kan ram kal tawh dan atang te pawh khan kan thlen chin hi min tehsak ve rawh u. Thalai te u, Khawvel hi chung en suh u. Pathianin he zo hnam hi ropui takin min din. In taksa duat rawh u. Nu leh pa te u hei ka fuih leh duh che u. I fapa i fanuin ruihhlo ngawl a vei nih chuan pawm mai rawh u. Home a dah bo daih kher kha a tul vek lo. Mahni chhungkua enkawl ve ang u. Kan enkawl theih loh kan fate an pian kan nghahhlelh em em, an naupan lai kan lawm em em te home a dah bo lo zawng te hian chhungkaw tin hi i harh thar ang u. I zak lo law lawng u. Kan chhungkua khan an hun tawp te chu hmang ve mai sela. Engati a khawi amawi khan kan ben per kher zel le. Kha vang khan home kha ka sawi mawi lo a ni lo. A tul chinah chuan sawrkar chuan hma la zel ang. Amawr chu kan khawtlang pawn kan chhungkua pawn ruihhlo ngai kan lo awm a nih pawn chu chu i pawm ngam ang u. Chutiang chu ni kan ram din chhuahna tur hi tih ngaihna ngang awm lo chhungkua te tan lawi luhna nei ve lo, ngaihsak tu nei ve lo te tan chuan home te hi awm sela. A nei nung fa deuh te chuan a man to duh ah pawn dah thei lawm. Chu khawtlang chu ni kei chu he ram tan hian ka dream ni. Khawvel hian pianphung a rual ban lo home din te a duh tawh hleinem. Khawtlang ah awm ve rawh se, khawtlang khan pawm ve rawh se. An mi ang lohna ngang khan khawtlang khan lo enkawl ve sela. A sap tawngin nar char ve rawh se, lo facilitate ve rawh se. Chung chu khawvel ina a duh dan a ni. Awle, a tawp lamah han kal ta ila. Zpm worker te u, kalphung hlui sorkar chu a lo tawp ta mek a. An zungzam te chu khawi khawi emaw chuan a la awm mai thei a. Chu kalphung hlui sorkarah kha chuan sorkar rual ruala nuam sin khawk tih deuhna boruak kha an chen thin a ni. Keini chuan chu chu kan beisei ve tur a ni lo. Tawrh rei a tul nih pawn inhuam ang u. Minister kan ni vek dawn lo, mla kan ni vek dawn lo, Block President kan ni vek dawn lo. Amarawh chu he rama kalphung thar tana i beihna hi Minister ang tiat pawimawhna in ang tham kan ni. Fuih duhna leh zil duhna min neih chuan social media ah te pakai lovin hmaichhanah min ti pawp mai rawh u. Chu chu pa ber. Sorkar kal tawh te kan hmuh thin kan duh loh em em chu an sorkarna hmachhuana mipuite vote lei kha a ni. Din leh hnek tlan leh vawm kan hriat thin kha. Mipui khan an duhna rilru thiang an hmang ngam lo. SEDP rang chi te an tiam a, an lawm lut zer zer mai ni. NLUP tha mi te. Keini chuan chutiang chuan vote i zawng ve lo ang u. Vawiinah hian ka bial Aizawl East ah chuan membership drive an nei a. Zpm zawm duh tu khan hmu tam riau mai a, a ka lo awih lo der vel a, lawm tak chung si khan. Mipui hi an inkau a ni zpm hmasawn zelna tur hian. Chutah tak chuan kal tawh te tihsual chu hna chhe lutuk thawh te heng lakah hian i fimkhur ang u. Kan tum reng vanga ni lo a, a lo chhe pal nih chuan kan hotute pawh hrilh mai tur. Tum reng vanga hna chhia hi a pawi lutuk. Nimin lawkah ka bial chhungah Chhinga veng zpm unit ten hnan lo vil a, ka zu hmuhpui a ni. Kawr khan lo khuh a. An rawt phan te kha tha ka ti lutuk a, ka neih bak bak pawh kha ka ui lo nghal viau mai a ni. Hna tha thawk hmuh kha nuam. Chu chu ni zpm te au hla chu. Tin kan minister te pawh keimah telin kan CM te pawh worker te zawng zawng pawh inthlan hnaih dawn chauhah hian biak nuam nih hi i tum lo ang u. Inthlan a hnai tulh tulh a, biak nuam tulh tun atang hian biak nuam in awm ang u. Tunah hian kan campaign nghal char char tih hi hriat tur. Inthlan dawn tih te chu tlai tawh lutuk. Tunah hian kan campaign a ni. Ka department tan pawh customer care policy ka duang a, pui tak a ni. Officer te u, biak nuam tak, nui deuh her her, customer care ang mai a, nui seng a mi lo dawng sawng turin ka beisei lo che u. Amarawh chu mipui hi in hnathawh ah beidawng suh se tih hi customer policy in a tum a ni. Mipui te khan kan department hmalakna ah hian rintlakna hmu rawh se. Chu chu customer care policy a ni. Chutiang atang chuan kan ram hi kan tih danglam chhoh mekna hi he Zoram hian a hmuhin ka hria. Chuvang chuan zpm mipui te, Zoram mipui zawng zawng te biak nuam in i awm ang u. Tin hei Revenue Department ah a tawp nan 2019 khan heng LSC Cadastral, LSC pangngai te, House Pass te, WRC te, Garden LSC Periodic Patta, 9611 pass hi ni 2019 November ni 18 khan khul theih tawh loh tiin an lo ti tawp vek a ni. Amarawh chu zpm sorkar chuan heng ram pass Aizawl South, Aizawl North, Lunglei, Champhai, Kolasib, Serchhip, Mamit, Khawzawl, Saitual, Hnahthial pass khul chhuah loh 9611 te hi khul chhuah leh theih turin notification kan chhuah a ni. Kha kha sorkarin a puan loh chuan. Pass khul tur pawn office va dawr mah ula tih ngei na awm lo. Mahse zpm sorkar chuan pass 1601 chu an lo teh daih tawh. Department a awm nghuk ringawt. Khul si loh. A khul tuten an khul duh ngawih ngawih a kha tunah hian khul theiin kan siam ta a. Hei hi bung thar ropui tak niin ka hria. Khaw hrang hranga Local Council te VC ten kan khua theuhah chutiang chu Revenue Office ah khul tur awm em tih te pawh lo ngaihven turin ka ngen cheu ni e, ka lawm e. Kan Minister sawi tha khawp mai pai hnem bawk a, a ngaithlatute lam pawn kan dawngsawng tha e. Kan bang dawn anga thingpui an rawn buatsaih dawn a, Lal tawngtaina hmangin kan inkhawm kan ṭin anga kan tawngtai zawh kan kal darh mai lo a, kan lo nghak a kan awm hun theuhah khan a tuten nge receptionist nen nge an rawn sem dawn a nia, kan ban hunah khan tho deuh nuai lovin le kan zavain lo ding u le.